Tlangval channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video chuan Chinese romantic film mu nom tak The Third Way of Love ti hi toy kim taka thira ngai thak ho zwai na hun ilo nei liang umyang he nula pian thiam tak hi aming chu jau ni in law firm lian vak lova lawyer na thok me kani a chan puina mamo misang sang te chu man lo ang deuh tho chan pui chinin hewang hian a tho chwa po atam shan lovani chuti line ana chuan azong zong a lan thung chin pon lama changa landan chuan me che chelle tumru mel tak ni ma se chung rila ero ipikna shiomna le har satna neu atok na save chin le a kumnau pangte a pasal chen nu thloi ani mek na zong nen a chel reng the bik chin lo tum khat phei chu thlona chuan lai chuan alung no chhuakin a chapna sa le a api a chu tlangwal pakhat chuan tissue a pek pha hiala alung chat em wangin ani eroin chu tlangwal chumel po mel lovin a mel po a shetalo shimani thlona achum nuwa ero jawi chu pangai taka omchom bele mayin anui le war to mase in chung alu chuan mani inti hlum tum anaw sia hui chu ni khoshelawa muthutin amang ang zui nge mai lom om takin chanman sha ma se doctor chuan depression ane na sathute emotional support amamo zia te chu ashilawangin jawi po in chutiang alai zonu om chan tur omang chu asya thiampui lo hle ani India gaming platform rintlak ber pola chalngam Sunny Leon le Nusrat Jahan te represent bet jeli hi I download chuan Indian Premier League match zong HD quality veka yen thei don baka ni tin thil chatak tak man tur om chin 180% IPL daily bonus changin cheng sa thum thleng adon theya deposit apiang in extra 2% adon thei bok hey VIP welcome bonus changin cheng sang khat zanga thleng don thein cricket crown challenge a in compete thei bokani zero investment a bulchan thei ni in lo chata kanei theya cardin 45% emo thlatin 50% monthly commission adon theiani cheng noi chuang ho lo man don theina pool ti omin deposit te hi UPI le bank transfer manga himle chata ka kalpui vekani voina izom chuan a thlonin cheng zathum som nga idong theyang comment section na linga tang hian engtiklai poina bel chan thei renge heiwang hian a phone chu check sakta in chi cheng ti mingpu mi patne na a message thon zo zai te chu a mu chuak ta alandan chuan chi cheng a chu sha hui thona anpu ber ani melbok a tho bui pa ni na tang chuan jaui po in chi cheng a chu tunge ani chia ti shazuin alandan chuan apa company lian tak ro chun tu tlangwal Hausa le chelo tak ni in aler hle boka nula tam takril rutin na tu tia lar hial khopa me chewan lo tak ani melbok chu vele jaui po in alai zon nu thinlung tina tu mi pa chu mai chan nge mu a chwa chal chu tumin an company office lam chu apanta a office chunga lo nu te chuan thinrim taka pen lokin office a chuan alut zui thor mai chi chenga chu thlona chunga atra chiam chuma tishu petu tlangwal fel tak khani ti sheto mi alovin alai zon nu thinlung ati ke somwanga han chwa chal deuh bor chu atumani angai na shelo tak chi cheng chuan anwaya thokte nen chuan email mangba ka anin biak po ngai lo thu soin sha hui po chu engbe seina ma apek lo thu chiang taka ashil nu chuan ja ui po in alai zon nu le chi cheng te chuan eng in lai chin na ma an nei lo ti le alai zon nu chuan a chil hle wanga ani lo zong om tamai ani ti chuaman thiam ve ngal chuti line a chil tak dulet ve si lo tu anat pha em na pam bula tho ti reng ero chul ati to lo mur chuti line company chuan dan le shai fel fai tak nei thlapin du huna ban ngot chu a thei mel hau lo thung ama jia hui ngei po in company chwa san chu du lo na samayin min du let ve lo po ni se enge poi rala changa a mel mu ringot po ka du alom mole ati bur mai si chuti chung po in ja u chuan alai zon nu in company a chwa san thei dan tur chu langai to afanin anin chhorna contract te chu ngun zokin abi vela penalty tam tak pelo chuan contract azo ma a na ban chu thil theilo ani ti shachianga hangwi taka omlai chuan kol dongin a client pakhat construction worker in ama nun na lak atu mek thu chu anon shil thut
hei wang hian ani po chu lampan chuan man mo taka kal ngalin a compensation ngiat worker la chu alo ding sangang mai reilote a chuan worker chhor tu pa chi cheng po compensation poisa nen chuan ron thlengin jau ui ho chuan in chhong sang lama chuan an chhotlang ta a sang hlau jau ui phei chu men po meng changam lovin chi cheng chuan a kai pha hial bokani an pani chuan har satakin worker pa nen chu thleng ta hlolin poisa te anin hlanvel thei nu chuan ani po in athil tum chu a chhul le thei phata ani a client chunga a thatna awanga lomve tak zet jawi chuan chi chenga chu eitur khilai zuin chutianga anin biak tlang nel nu chuan an company achanga alai zone nu ban thei dan tur mol mai chu asoi pui le sham company dan siam ali awanga ti vak ngai na chebik lau chi cheng chuan department danga son mai la cha angem ti pha topin chu ja ui po in cha ati ve via wani chi chenga chu tlangval fele hoi hom tak ani zia a sha chau deuh dewa wangin sha chiang masalawa alo ngai khola ve ngal ngota wang te chuan ain thiam lo tlai kho nu viau pokani until ei zo chu chi cheng chuan thla ho tumin jawi chuan adu lova masero chu aron sur tak phut awang le chi cheng chuan ni hliap alo nei si awangin anin zon ho ta thau thawani atuk lama chi cheng chuan atet lai chian chatak ramdanga om char char shinya I chu airport a muakin an hlim don hle tin chi chenga shat mi alo chu arukin shinya hian ngai zongin adu tak zet ti ni in a thla thlen thlap nu te po in a motora tang chuan a chuk du mai lo vel hei wang hian chi cheng chuan dot var chila chhuatir zuain a in rin lo lai chuan atlan san ta dai ani heti meglai hian jawi le chi cheng tena construction worker an chan thu chu dar zuina sa hle in mi zong zong ti ti pui ber ani me khial chu hun rem changa lak lo tum ve ran a boss chuan jawi chu chi chenga dor tura ngenin kan law firm hi an legal advisor a kan chan the nan tho dun puya som ke ula kan hlok pui don te ania o kum kha chu ringot po in 1 million khat chu kan thok chuak man da yang ti in anor na sata hle hei wang hian jawi po in an law firm chu chi cheng le company board of directors ma chuan presenta in an farm rin tlak ziate an client ti an ngai poimo chin ziate ba ka chaklo na case an la nei lo thu te soya thiam le mani in ring tok taka asoi nu phei chuan an dil na chu rem ti sakni in chi cheng te company legal advisor chu an ni thei don ta ani chu chuan an ho tu pa ber po tilom le in alom nan zan lama chuan atim te chu indi hlimna nei pui hialin chuta hun a man zo nu chuan som ani angin ja ui po chi chenga motor chuan akal le ta a MAHSE a be se lo lam dai chi cheng chuan lo soi puin adu thu chu a shil tamai a mu masak ber ni achanga amita lak to thu te chu soingyal MAHSE Nuthlawi ani to awanga mani in sitna na satak ne ja ui ero chuan ka phu lo che ti in polai takin akal san dai thung a ho nu in alai zon nu la chuan department danga son ani wanga chi chenga a mu thei to lo thu te chu lung nur takin alo shil le boka ja ui ti wak ngai na shelo po in be se bo be se ya nan reng ai chuan kaltir mai kha chato zo kalom tiro atiringot alai zon nu chuan mi padang tong se chi chenga a chil burna te po chu an kiam pha nge ringin mi padang te chu an me sha tir vel ngota MAHSE ani ero atuilo mel viau thung si ani na chungcha nga chi cheng le jawi te po chu in muleta in chi cheng la chuan thlona a cha lai ti shu pe tu chu ama ani thu a soi chuak le ta a jawi la chuan engwang vak ma chap po kan nilau ticket man kha ka uilu to ka ti in tlang thu thang nupui nei thuai tur ni chunga mi paler taktia an soi huai huai chu adik rengem ti azot let ve chat chi cheng ero in do ta ni thu chiang taka shilin nupui ka nei ve don ti ani ngai chuan nang ma nge hi ni ang ati zui mak chu chuan jawi ril ru po lo zui ta rengin a in ngai to buai pha na sa hle hei wang hian alai zon nu zona zo hote te te po chu chang bu nuain amang de hui ani ber mai aruka alo ngai nat ruk ve em to chi chenga chu anar zo dona a shiat lo wangle alai zon nu wangot po in anin kar chu rem lo tur ani boxi awang chuan chi chenga laka changa in lakshan te chu an tum ngota MAHSE ani ero in zui rengin in ngai zon photi vel I peilo po in ne ngal tur che in ka in pe rengania ti hial MAHSE ja ui ero in kalsan turin atile mak mai
MAHSE ni rei lo te nuwa chuan jawi thona law firm te chu chi chenga te legal advisor an ni tak miaw wangin sumdo na thila chi chenga zin chuak tor chu jawi chuan azui ngei angai tlat mai thil chu le poimo sang sang te chataka anti felzo nu an kirle lama chuan anwai na thoka achangin jawi chuan chi chenga chu anau pan laya amit nge anu thi na muwa chu wanga apan America a om tura kumsom chung athon bo tak le chung vel wanga voin ni thleng theita ani thote chu a shan belta ani zana chuan anu thi cham ani wanga ril ru to chi cheng chuan pon lama anu thalak chu halin ngai to aron pan tu jawi hena chuan anu wa chan nu khan thinlung tak taka nuile hlim anei ngai mang to lo ti alo shila a chung ril epic chin na le anat na zong zong te chu alo in bun ruak zui bokani chuta maktak main a secretary hena changin jawi chuan tuktin chi cheng chuan an office achanga hlang reng tak cafe pakhata chuan rala chang rengot po ama a mu do wangin alo thuzia chin ani ti chu shilta a jawi chuan oi chia lo ma se anzin ho nu chuan adik rengem ti afia tangat ati fo dan chin angin secretary soi cafe chu akal pele ta fwa a maktak main chi chenga chu alo om chia bok heta chia hian ani po in chi cheng chuan afia mai lo ti chu shathiam warin chu chuan athin lung po ane tak zetani chi cheng chuan sumdo na thila kar khat bel chama azin chwa don thu chu shilpa in min lo ngak rengla pangai takin kan in date ve to don nia tina shil boka ngor rengin jawi po in chu hun chu ngak hlel takalo thlir ve ran ranin ni zat te chu achar kau reng mai MAHSE poi tak main chi changa ron kirni tura chuan ani chu na thila Beijinga azin alo ngai ve chia chuti line Beijing pan thlona chuan don lai takin chi cheng chuan ron surprise thutin jawi lom lutuk chuan alo kwa ngal chot chi cheng chuan Beijinga zui ve tumin ticket alo lak ve awangin an pani chuan an zin dun ta ani Beijing an thlen nu phei chuan nuaman ti dunin an lim chin ngei mai an chwa dun na jawi po in scarf te le sakin midang tan chuan scarf man tlom satlia ave mai ni MAHSE chi cheng tan ero a hludon le in arin omani na chul wangin chi cheng ero in atop thlenga champui theilawa chuti line akal san ma chuan a buai lutuk lo nan engkim angai to felsa diam thungani ni reilo te hnuwa chuan jawi po ron kele to in chi chenga in lama an om dun lai chuan chi chenga tlo tum a chian nu shin yai chu aron lang hlol mai chi cheng chuan kabial nu ti in lo in mel sha tir ngal MAHSE shinyai mela ero athi khle ti alang reng maya in nei thuai an tum ti a shat nuwa phei chuan aril ru anatak zetani MAHSE thil churwa manle be seilok angin a thleng ta haulo chi cheng te company chuan sumlama harsatna namen lo an tu awangin ani po chu azin chuak le thut heti megla hian chi chenga pa chuan jawi chu mu in afapa chu arang thei ang bera in thiar fi hlim san tura ati baka nang ang Nuthlawi satlia velutuk ang tan chuan ka fapa te chu an sangma ama ani ati khum chiam bok thil thleng chuan jawi po tina hle in chi cheng ne na anin mole chumpo in a in sum chungin ami tui chu adang zo talavani chi cheng po in tissue box chu pele topin reilo te nuwa chuan ani po in atra chandik tak chu a chethiam zui ve bok heti mekla hian apa chuan anupui nei na tur chu arem ti na tel lawa lorwa man sakin din mun chalo taka ommek an company khai chuak thei tur shinya ipa pui na chu an mamo awangin shinya ile chi cheng te chu in nei tir an tum zui ta ani hei wang hian shinyai po in jawi chu mu in chi cheng ne na anin nei don thu chu a shilta anin nei na tur chu mangai na wang ni lovin an company tul chhemme khai chhona tur man ro mai ni MAHSE nu pa an ni to don miaw wangin ngai ngam taka ambula om the nan chi chenga chu kalsan to turin angen bokani athu shat zet chuan jawi po tinatak zetin mule mal po nei theitalo chi cheng chuan mu in lazar reng tho MAHSE anin kar chuan mahun eng pakhat ma anei chuang lo ti chachiang jawi chu ain khar khip vetla to thungani chuti line and legal advisor alani miawa wangin in mulo tak ero a thei chuang lo jawi chuan annu pa prenuptial agreement tur te thleng chuan boipui sakin in sum har ati chin viau chutiang bokin chi chenga po chu ain sum thei bik chin lavani chum khat chu in nei na mun khata kal dunin anin muleta
alai zon nu ne na kalve ja ui chu thauzui vutin chi cheng chuan rang takina zui ngala mi mulo tura chuan lungchim taka kwa luin mi mulo tura chuan lungchim taka kwa luin sia hui la chuan lo mu in engkim alo la shethiam vek zui hemi nu hian chi cheng chuan jawi chu mule shamin a hlat san the ngai don lo thu te kanu anga dulo puina ya siom taka jel zawa tan reng kha ka du ve lo bok in nei na tur hi ka ti to panga ramdanga nunbul thar chan chadayang myang ati awang chuan chi chenga du ve tak zet jawi po in apom pui lo theilo MAHSE poi tak mayin chi cheng ne na anin kar asha chwa to awanga ril runa alei zon nu chuan jawi churon kolin chi chenga construction site pakhata inti hlum atum mek thu chu aron shil tamai an pani chuan rang taka wathleng ngalin alai zon nu chuan nunglama changa ambuma ngain sia hui la chu aril ruana in alo thin rim ngang maya keima chau hian chi chenga ka mangai ti na lo au tuar keima ai ka u adu zok miau si chuan katan damin omzia anei to lo ti le zuan thak chu arwal ta a lom takin chi cheng chuan aman man hlo chel reng thelo MAHSE hnuai lama emergency team te chu an lo om chup to awangin sia hui chu chan chu ani hlo bok MAHSE thil thleng awang chuan an du lo emo ja hui le chi cheng te chuan kong shan an zo nge a chol pha ta si ani hei wang hian nupui po nei ta lo chi chenga chu Hong Kong lama kalzuin jawi ro China chuan om zui thung thlona anin ton masak ber na sha deng nan chi cheng chuan leilon te lo siam rengani ti a hmu nu phei chuan jawi chuan in sum har ati ngei mai lelama a thei top tak meu chua malam pan tu mek chi cheng po in jawi le sak scarf a hmu nu chuan in sum har ati ve thawani an pani in kar anin mangai na le anin du ton na zong te chu hun liam to a changjovin thar thole an moi to lo MAHSE an sha deng na achang eroin khang hun nuam le hlim an man dun to chin zo zai te kha chu engtika ama nore the ani to ngai don lo thungani ole engpo ni se tun chuma tan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan Tlangval channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ole